Thirtute inzavaiin chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Bollywood video viral pakhat kan bih chiang ve leh dawn ang a, chu chu Bollywood actress Kajol a bodyguard in a taksa khawih chungchang hi a ni a. Hemi chungchang hi tunah hian social media lamah phei chuan inhnialna tam tak chawk chhuaktu a ni bawk. October thla tir lam, October ni thum kum 2025 khan Durga Puja hman a ni a, India ram pumah state hrang hrangin an hmang a, tin Bollywood film star te pawn he hun hi an hmang ni ngei tur a ni. Kajol pawh he hun hmanna hian a tel ve a. Durga Puja hi Mumbai-ah an hmang a ni. Nimahsela he hun hmanna hian video viral a rawn awm ta tlat mai a, tunah hian mi tam tak ngaihven a hlawh bawk. Kailawn atanga a chhuk thlak mek lai hian a tlusual tur chu a bodyguard chuan vengin a kutah chuan a vawn sak a. Hetah tak hian thil thlen dan chu mi tam tak ngaihven a ni ta a ni. Awle kan sawi thui hmain video hi kan en phawt dawn a ni. Kan en tak ang khan thil thlen dan chu kan hmuin ka ring a, he video hi tunah hian social media hrang hrangah viral mek a ni. Durga Puja 2025 lawmna hun hi North Mumbai, Dasami-ah October ni hnih khan neih a ni a. Kajol chu he hun hmanna hian a tel a, puithuna lampang thil maichama a tih zawh hnuin a fanu nen kailawn atang chuan an chhuk thla a, heti an chhuk thlak mek lai hian a balance chu hlovin tlu mai tur a ni a, nimahsela bodyguard chuan vengin a kutah chuan a vawn sak a, a tlu tur chu a lo veng hman a ni. India rama intihhlimna dawhsan rintlak ber pawl cricket sa ka lo lawm a che, in tan Dinesh Karthik leh Tanzia Zaman te an lo ding e. Tunah hian lo zawm ve la, thlawnin cheng zan hnih man i ti vir thei dawn. Account ah hian in register la, kar tinin iPhone 17 Pro Max dawn theihna cricket ah hian a awm e. App ah hian nitin lut la, Jili hi thlawnin i ti vir thei dawn bawk. Pawisa thuna awlsamin a him hle a, UPI leh bank transfer hmangin a tih theih. Tunah i thiante sawm la, sawm luh manah cheng zathum i dawng thei dawn. Tin, piancham lumna thil pek cheng sangkhat man i dawng thei dawn bawk. Kan rualin lo pen ve la, kan zinga lo tel ve nih chuan thla tinin za 50 percent i hlawh chhuh zia thei dawn bawk. Comment section-a link ka dah hi click la, Cricket zin kawng lo zawh ve rawh le. Nimahsela, he thil thleng hi social media lama ngaihven hlawh tak mai chu ni ta. Mi tam takin rindan leh ngaihdan te pawh an sawi nasa a ni. Thenkhatin a bodyguard in a khawih dan chungchangah hian a fans tam tak te chu an lungawi loh thu an post a, tin comment tam tak pawh awm bawk a ni. Sawiselna te pawh a nasa khawp mai a, a bodyguard hi tunge a nih? Engvangin nge hetiang hian tenawm takin a chet tih te pawh comment section lamah comment tu tam tak an awm bawk a, he thil thleng hi a tak chu ni si maw tih ang te pawn. Chutih rualin he video hi angle dang atanga lakna pawh a awm tho bawk a, a bodyguard hian Kajol kut a vawn lai chu chiang takin a lang a, a tlusual tur chu a vawn hman a, tichuan a hnuah Kajol nen hian hlim taka innuih dunin an titi chhunzawm leh bawk a ni. Hemi chungchangah hian inhnialna tam tak a awm thei awm e. Kajol supporter thenkhat te pawn comment section lamah tiang hian an comment ve leh bawk a, Kajol tlusual tur chu a bodyguard vang hian a him phah niin an sawi a. A chet dan velah chuan thil tenawm a awm lem lo niin an sawi thung a ni. Nimahsela, thil pakhat zawhna awm leh ta chu hetia a tluk sual dawn hian a bodyguard hian a vuan chungin a hnu lawkah a hmel phawk tak maia a mitmeng chu hmu a ni bawk a, hei pawh hi sawi zui a hlawh khawp mai a. Amaherawh chu mi tam takin an sawi ve leh danin a hlauthawng lutuk hmel niin an sawi thung a ni. Hemi chungchangah hi chuan keimahni theuhin ngaihdan kan siam a tha awm e. Kajol hi thawm ring tak leh midangte ngaihtuah vak lova che bawrh bawrh chi ni a, tin tin amah hi mi lawmawm tak personality tha tak nei a ni bawk. Hun rei tak atang tawh khan online lamah phei chuan sawisel a lo tawk fo tawh thin a ni. Amah ngaisangtu fans te chuan a zei loh zia chu an hre chiang khawp mai a, chuvangin tuna thil thleng pawh hi thil eng emaw teh chiamah an ngai lem lo a ni. Marawh chu mi tam tak ngaihven a hlawh thung a, chutih rualin a bodyguard hi mi venghimtu tha tak leh mi zahawm tak niin comment tam tak awm ve leh bawk a ni. Awle hemi chungchangah hian eng i ngaih ve dan le? A bodyguard hian hetia khawih chhanah hian thil tum neiin a khawih nge ni anga a tlu sual tur. Ven a tumna lamah tiang hian a che zawk ta niin i ngai zawk. Comment section lamah i ngaihdan min lo hriattir ve dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.